mi lo chang lok tu miss cắt thiếm lâu ăn mà đi thì microphone thì ăn lâu thôi cắt phiếu diện siết thiểm siết thiểm bộ có siết thiểm lâu mà chọn tu từng ngày ổn thì hi có sẽ đủ khácจะเรียนมั้ง in microphone on tu mic on tu mic cái gì biết thế nào các trong hiện chiang em Yes, sir. hello whiteboard ta cái thiếu gì in share thêm whiteboard thì cầm phăng nghe cầm phăng lâu bằng Kia lang. hay in share thêm Probability trong lòng. probability tí trong mô lần à à bây giờ whiteboard thì cầm phăng lâu mày àผมเสียมlâu nàyเสียสี mà sẽ hối bớt hơn lâu rồi đó tiếng có tiếng lẻo anh đạt lệ xí tệ cảm ơn cảm ơn Yun mo tikhan in set them in set thelo wa in hu thelo chuan in share thelo chuan long soi ru mai ka on zeula probability kan zir dona tu man min chang la Alang kim thì lâu. alang kim thelo wa in share them ni le hei anh tiếng alang kim thelo thea alang vek sia Lang kim trap thì khan. Thì khan lang kim. dia tham mo Ai lang kim le lâu. alang kim khe rangai hem kan zia chen in share the chon tok mai lom Nị. thank you cái gì thì ok mày probability ka class 11 na mi khain la riang tro probability pa ngai kan zito no conditional probability nia textbook in keng le textbook in kan chuan in page 1262 kha en ve tu 1262 kha 1262 kha nin conditional probability chu hoit bot ang ka siak meng in hu thailo chuan in share thailo chuan in soi don nia ma se textbook ami definition ba kha ka ziak don chung lova
Probability. I conditional probability kan zero na chuanin problem kan chok vak lo nga om je ka hriat kan tum jok don yo conditional probability chu events in hriang tro events chu a le b hi two events da se let a and b be two events associated with same random experiment, then probability of occurrence of a lo chuan chance nei kan zon tur chu a le b kha events an ya chuan events pa yani with same random experiment na ti kho chuan a lo chua theina chance probability of occurrence of a under condition b has already occurred b khalo theng to ta se chuan b lo khen ton nuwa a lo chua le theina chance kha zon tur tina ne chu kan probability ka chong dong tina a chongang in milo mic on la milo chang lok teu tu monin example kan penga chiang mayang chu example number 1 khala wen teu example number 1 kha textbook a hanin textbook example number 1 a han eda is roll da hitani dai chu kan hrenga tro dice kha ti hian oma 1 1 2 3 enge ta hian ron chuak thei dice kan roll chuan 1 to 6 lo chuak thei da ni tro sample space chu 1 a chuak thea 2 a chuak thea 3 4 5 6 1 to 6 a chuak thei da ni ti hianin chuan if the outcome is an odd number dai kan roll khanin aron chuak akha odd number ni ta se odd number ni ta se ti odd number aron chuak chuanin kan result tur chu 135 ai don ti dai chu 135 ron chuak don ti na 135 a khoi me ber hi ron chuak don ti dai chu odd number ani chuanin kan dai kan roll a kan theta ni chuan aron chuak thei zong zong chu 1 to 6 ania sample space 1 2 3 4 5 6 ania chuan a question a khanin if the outcome is an odd number ti aron chuak kha odd number ni ta se tia odd number ron chuak ta se odd number ron chuak don chuanin 1 2 1 3 5 odd number ri khoi em heng zinga pakati ron chuak don ti da ni chu chuanin zong turamin ti chu what is the probability that it is prime ati odd number dice kan thoa odd number ron chuak ta se odd number ron chuak atanga prime number a lo chua le theina chance ni chu kan probability ka chong don ti na chu conditional probability om zia chu nia ngoro tu ngai min se thei mic lo on lock to mi pakhatin how sa view mun la abu ren kan sai tha
mic on lock tàu mic in cheer thề lâu cái sẽ đủ hay whiteboard tao mi hi Cheer thầy sir. Cheer thế sir. cheer thề mò Yes anh sir. ấy lấy cái trong các kia try Yes sir. Cheer. thật Cheer. chứ Yes sir. abu nên cái soi lẽ ngô còn tí khăn on về tàu Mane. Conditional probability chu probability pang ai ang nilai prang probability ka chong don ti ani chu tro en ti nan tu na po dice control ta ne dice control a chuan prime number lo chu na chang zong ro ati sakya ringot lo wa dice control chuan in sample space chu aron chuak thei chu 1 2 3 4 5 6 en ta ne dice control a prime number lo chu na chang zong don tai la prime number chu ngan ti chuan in dice 1 to 6 a chuan true prime tro true prime ania 3 prime ania 5 prime ania bok ta ne prime number pathum ma prime number lo chuna zong don tai la kan probability tur chu 3 by 6 ania 1 by 2 don ti na prime ma se chu tiang ni lo chuan in dice control ta ne dice control a chuan control a outcome kha aron chok kha odd number ni ta se odd number atang han prime number lo chuale theina chan zon tu ne chu a chong ne chu in se thia mo chu jeng chuan in ha question a definition a po hanin the probability of occurrence of A under condition B has already occurred B kha lo theng lok to ta se ti na ne chu ta se ni chu heta po dice control a kan outcome kha odd number ni ta se ti nia odd number ni ta se chu helai kan outcome kha B ang chu ni chu helai kan definition a chu no B ang kha ni odd number ni ta se odd number atangin prime number lo chuale na chang zon tur ni heng pathuma hian enge prime number kan ti chon 1 3 5 a chon 3 prime number ania 5 prime number ni boka ani chon prime number pan hi om ti na ni chu re ti memo alo chu thena chang su prime number chu 3 le 5 prime ania probability formula chu number of Saran nuôi lắm bằng khăn lằng. is di ami bu train kan ti thang enge ya ti ra khanin on ve me lo Saran garon lut chia. conditional hi zir kan team han probability pangai kan en len lo ko ngai probability kha chu azun na formula kha haute no class-10 na in zirang chi kha number of favorable outcomes divided by total number of outcomes ani kha om ji chu alo chuak tur kan du le alo chuak thei zong zong kha entinarin a deck of card kan ita ni ta hianin 50 true om ta ni tro ka da chuan 50 true om ta chuanin khu pakhat ka zu pik ta ni ka tar khan kat pakhat ka zul chuak dona chu ka kat lak chu chu khui na ni na chan zong dong tai la khui na ni na chance zong don tai la probability on zong don ti na ni chu kat som nga pan hia khuin pali om ta ni tro chu number of favorable outcomes su 4 ani nga total number of outcomes su 52 hau te kha ni tro hi sele phatula chuan conditional probability kha kan soi thale conditional probability a chuanin kan probability kha chong don ti na ni hei tan hi she thiam manula example a dice ka tho ta ni dice ka tho a vai kha ka soi leng angai char hi dice ka tho a ka result lo chuak thei chu 1 2 3 4 5 6 ani 1 to 6 lo chuak thei ta ni chuan example number 1 ka soi fi le don yo a dice roll if the outcome is an odd number ti kan outcome kha odd number ni ta se aron chuak tur hi odd number ni ta se ti na ni chu dice kan tho heng zong zong i ron chuak thei aron chuak tur kha odd number ni ta se odd number ni chuan alo chuak thei tur chu 1 3 le 5 ba ka lo chuak thei don lo ta ni odd number ni ta se ti chuan heng odd number atang hian prime number lo chuak thei na chan zon le tur ni prime number lo chuak thei na chan zon le tur ti na ni chu odd number pathum oma odd number atang hian prime number engza ta hian om
1 hi prime ani lova 3 prime number ania 5 prime number entani prime number lo chu theina chan chu kan probability tur chu total number of outcomes chu 3 ni to te rota hian prime number pan hioma 2 by 3 hi kan probability tur chu ti na ni hi conditional probability ani chan chu hei conditional probability ni chan chu atira khan khi kan probability ke chong ta ni atira kan outcomes om thei jong chu 1 to 6 ania chuan chu tarang chuanin 1 to 6 sa khanin outcome saka odd number ni ta se ron ti le phadani eng tha thiam emo odd number ni ta se a chong ani chu 1 to 6 ron chok thaya khanin aron chok kha odd number ni ta se chu odd number atang chuan prime number lo chu thian chang zon le tu ni conditional probability o chu chu a om zia chuan a definition kha lo en ula ka ziak pe to lo ka ziak to ka thai chele ka ziak le pe to lo nia lo en vero definition ka o 1 2 6 2 mi kha a le b kha events pa ni ta ni events pa ni nia a le b kha events pa ni with same random experiment then probability of occurrence of a kan jong don ta ni a lo chu na chance kan jong don so under the condition b has already occurred ani b kha lo theng to ta se ti na ni chu b kha lo theng der to ta se a lo chu chance kan jong don ti na ni chu kan probability kha chong don ti na ni chu a formula kan zia don chuan p a by b o hi p a by b kan ti om je chu a lo chu na chance kan jong anga b hi already occurred ani yang under the condition that b has already occurred ti kha a definition kha no b lo theng to ta se a lo chu na chance kan jong don ti na chuan kami formula kha p of a intersection b by p of b o hi chuan p of b hian probability of occurrence of b hian in 0 tlok a chuk thelo a tluk thelo o asan chu 0 tluk chuan hnuai hian 0 amanga not defined dei don ta ni nsina dice kan thwa po khanin outcomes kha 1 to 3 4 5 6 ani ta ni kan sample space kha chuan if the outcome is an odd number kan outcome ka odd number ta se ti da ni so chu 1 2 1 3 5 kan sor zim le ti na ni kha chu outcome sa odd number ta se ti kha kha b angani b has already occurred ti kha probability of occurrence of a with under the condition that b has already occurred ti om je chu hey b angani nita se gantia 135 hi alo chuak theom chun chu ni to dona 135 atagin a kan jong du ta ni p of a kan jong don ta tu na kharin example number 1 kharin a jong tur chuanin a question min pe kan kharin eda is relative outcome ka odd number ni ta se ti odd number ni chuanin 135 ani don ti na ni chu outcome se a chon dan khen sa thiam emo conditional probability kha Sẽ chiếm. exercise 29a kha question number 1 kha chok chin ango question number 1 let a and b be true events ania events pani ta ni a le b khi such that p of a khain 7 by 30 natluka p of b in 9 by 13 chuan p of
A intersection B in 4 by 13 tluk boka chuan kan zon tur chu P of A by B zon tur ni P of A by B he condition alani probability of occurrence of A under the condition of B has already occurred ti kha ne tro B lo theng to ta se A lo chua chance kha kan zong dom ti na ni kha P of A by B chuan P of A intersection B by P of B tluka A intersection B chu ta hian kan nei tro 4 by 13 chuan P of B chu 9 by 13 nia 9 by 13 chuan 4 by 13 into 13 by 19 kan jek thea no 19 ni lo 9. chuan kan cancel langa 4 by 9 probability of A by B 4 by 9 ni me khi chuan probability a hianin one item hu chu me lo tur ni one item hu chu thelo oh probability chu 0 le 1 in kar om tur ni 0 tuk chuan alo theng the don lo ti na nia chuan 1 tluk chuan alo theng nge thuang ti na ni 0 le 1 in kar om nge tur ni probability ko 1 tluk khanin sure event anti kha lo theng tur chiang sa ho kha chuan 0 tluk chuan ni impossible event ani me zero le 1 in kar om tur in sedon ni o chuan question number 2 na khanen P of B by A ni vele thunga P of B by A ni chuan ama mi formula ang che khanin P of A by B chuan P of A intersection B divided by P of A tukta no P of B P of B by A ni ve thung chuan P of B intersection A by P of A nenga B intersection A le A intersection B chu nang reng ni lomi chuwang chuan P of A intersection B divided by P of A hian ni ani ve thung ang o chuan A intersection B khanin 4 by 13 atluka P of A in 7 by 13 7 by 13 4 by 13 into 13 by 7 anianga 4 by 7 chho don ti na ni chu a holu tu ka ol tu khang ho ka chu in riat thiam kha ka duwa a riat thiamin conditional probability om zia kha question number 5 na ka soi le chinang o question number 5 na kha khang question number 1 2 3 4 ka chu formula nen formula direct ka cho the ve ka ni kha in lo ti veng chu ada is rolled that if the outcome is an even number dice can roll chuan kan outcome alo chuak thei hrim hrim kan sample space kha 1 lo chuak thea 2 lo chuak thea 3 lo chuak thea 4 lo chuak thea 5 chuak thea 6 bo chuak thei ta ne chuan next khan if the outcome is an even number kan outcome kha even number ni ta se ti na ni chu outcome kha even number ni ta se alo theng lo ka ni chu alo theng tur kha kan outcome kha even number ni chuan alo chuak tur chu lo chuak thei chu 2 4 le 6 bak lo chuak thei don lo chu if the outcome is an even number ni ta se chu ta tang chuan nge zon le tur kan ti chuan what is the probability that it is a number greater than true dice kan throwa even number ni ta se chu even number atang chuan in true ai tamalo chua the chan zon tu ti na ni ta henge true ai tameng jang em pan hi om ta ni tro kan probability tur chu true ai tam pan hi oma 4 le 6 se true by total number of outcomes an vain pathuman nia true by 3 kan probability true by 3 don ti na khatiang chi probability zon ngai ho kha conditional probability kan ti chu nia a chon dang khai lo thiam ang chu mo Yes, sir. mà sẽ hết tu nó miệng hen chỗ lậu tu rồi nè in sẽ thiểm nan nếu to khá chu tu nó miệng hen chỗ lậu tu rồi nè conditional probability in sẽ thiểm nan le a chon thak dang kha dice control even number lo chuak ta se kan tia even number lo chuak tang chuan true item lo chuak the chang zon le tu ni chu a chong tha na kha tiang chi ho kha
khát yang chi hậu kha conditional probability chu chuan 1 2 3 4 kha chu in debate thei tur ka nga ya question number 6 na ka soi le don chinang o kan la chok don lo nia a question in min zo om zia le kha conditional probability om zia kha kan hriat ma sak phalo chuanin tu mi ka chok po kha chok dan pangai tur ni lo ka ti kha a coin is tossed twice ati coin voi ni kan toss chuan nge lo thleng thei le head ve lo thleng thei ta ni tro kan sample space tur chu coin kan toss chuan head a thleng thei a chuan head pakhata tail a thleng thei a pakhata head an enga tail ve po lo chok thei ta ni dik tro head le tail ba ka tung zong om te lo chuanin chuan if the outcome is at most one tail at most if the outcome is at most one tail what is the probability that both head and tail have appeared ngoro hei soi fi na thalo kan manang o min se them ka timing in da ne za thleng nge 215 thleng khan em HD Yes, sir. Anin kasi? 215 mo Kanin soy nga. hau ang rang si ve Oh, 215. 215 ani to em Oh, 216 Litchi. ka da thei ni mo ni chuanin bye bye u ka da don ka pe to lo a har sa Yes, em ni sir. nakina chiang zok eng lat ti don ya Yes, sir.